Vawiina kan thupui tur chu ei leh in chungchanga Bible zirtir dan tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Genesis bungkhat chang 24, 30. Tin, Pathian vekin ngai teh u, lei chung zawng zawnga thlai chi nei awm tinreng leh thing tinreng rah awmte chu ka pe cheu a ni. In nei atan a ni ang. Tin, leia sa tinreng hnenah, chungleng sava tinreng hnenah te, leia bawkvaka kal nunna nei tinreng hnenah te an chaw atan hnim hring tinreng ka pe a ni, a ti a. Tichuan, chutiang chu lo ni ta a. Pathianin a thu kan chhiar te kan zat tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle ziaktu ropui pakhat chuan, Ei leh ina mi a insum theih chuan thlemna dang zawng zawng hneh turin a insum thei thin a ni, tiin a lo sawi a. Vawiinah hian ei leh in Bible in a min zirtir dan hi kan hriat chian a pawimawh em em mai a. A chhan chu kan ei leh in hian kan taksa mai ni lovin kan thlarau nun thlengin a nghawng a, thihna hial a nghawng thei a ni tih hi vawiin an kan hriat chian a pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuan kan thlahtute suala an lo tluk pawh kha ei leh in a ni a. Tin, Lal Isua Krista he khawvela rawng a rawn bawl lai khan, hmelma pa Setanana a rawn thlem khan ei leh in hmangin a rawn thlem a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan Setana hian Ei leh in hi mihringte thlem thlukna atan hian a hmang tangkai em em mai a. Kan thlahtute atangin thlah chhawng kal zel teah vawiini thleng hian ei leh ina insum lohna leh pawisak lohna duh duh kan eina hian Kan thlarau nun thlengin a nghawng dawn a ni tih hi Pathianin a hriat avangin Bible-ah hian kan ei tur chin te leh kan ei loh tur chin fel takin min lo thliar sak a ni tih hi chiang takin kan hmu a ni. Tunlai ringtu intite zingah hian Pathian phal loh leh Pathian Bible-in a a khap tlat pawisakna nei lova kan duh duh dana kan ei in a, kan khawsa hi. Unauteu Bible hian min duh dan a ni reng em? Pathian hian ringtute hi engtianga ei in turin nge min duh tih hi zir chhuah kan tum dawn a ni. Awle, tuna kan Pathian tu chhiarah khan Pathianin mihringte tana chaw a lo pek chu theirah thlairah a ni tih kan hmu a. Genesis bung khat sang 29 khan thlai chi nei awm tinreng, thing tinreng, thing chi nei rah awm te chu ka pe cheu a ni, in chaw tan a ni ang tiin hnim hring te chu Sa leia awmte leh chungleng sava te leia bawkvaka kal zawng zawng te hnenah an chaw tan a lo pe bawk tih kan hmu a. Thlai rah, thei rah kan tih hi mihringte chaw tha ber a ni tih hi Pathian thuin min hrilh a, Bible-in mihringte tana ei tura a lo pek, Pathian a lo pek chu Thei rah chi nei a chhunga a rah chi nei awm hi a lo ni a, chu chu kan taksa tan a lo tha ber, a lo hrisel ber a ni tih hi vawinia hian khawvel thiamna a lo sang chho zel a, chung thiamna mifing leh doctor thiam tak tak te pawna an rawn sawi chu mihringte tana tha ei in tui hnai chaw tha chu thlai chi nei thei rah hi a ni tih hi an rawn hmu chhuak chho zel a ni. Awle, he thei rah thlai rah an ei lai khan an risel em em a, an taksa te a mawi a, An hmel te a eng a sar a, an pumrua te pawh a lian a ni. Amaherawhchu mihringte suala kan lo tluk tak avangin Pathianin Eden atangin mihringte chu a hnawt chhuak a. Chuta tang chuan Pathianin thlai hnah, thlai hring, vegetable, khatiang kha ei a lo phalsak ta a. An ei atan Genesis bung thum chang 18 kan en chuan hling leh buar te pawh a chhuahsak ang che u, tin, leia thlai chu in ei tawh ang tiin Pathianin sual a tlu mihringte hnenah chuan thlai an ei atan a lo pe a ni tih kha kan hmu a ni. Heti lai hian sa an ei lo va, Pathianin a Eden chaw a lo pek chu thlai rah a ni a, bawhchhiatna sual an tluk hnuah pawh sa ei phalna a la awm lo va, thlai hnah Lalpan an chaw tan a pe a ni tih kha kan hmu a ni. Tichuanin hun a rawn kal zel a, mihringte chu sual na in a fan chhuak a, khawvel chu suah sualna leh inpawnglekna in a lo khat a, an eiin an in a, an chingin an sa a, nupui pasal te an innei tiin Bible ah kan hmu a. Helaiah hian an eiin an in tih hi Pathianin khawvel tui let a a hremna chhanah khan a tel tlat a ni. Ani chuan Pathianin ei leh in, hetia kan ei a kan in hi a hua tihna em ni? tiin zawhna siam ta ila, haw lo ve, ei tur kan ni kan ei loh chuan kan taksa rilṭamin a thi dawn a ni. Marawh chu Pathianin heti hun laia mihringte sualna a huat em em chhan zingah khan an eiin an in tih kha a tel tlat. Chumi awmzia chu heti hun lai hian Pathian phal loh ei inbawlhhlawh chi hrang hrang te an ei thin a, an in thin a, an rui thin a, an ching thin a, an sa thin a, ruai an theh bung bung thin niin a lang a. Chu chu Pathian khan a haw em em mai a, khawvel chu tui letin ka hrem dawn a ni, ka ti boral vek dawn a ni tiin Pathian a hrilh a ni. Khati hun lai khan Nova te chhungkua chauh mi pariat chauh kha mi fel an ni a, Pathian thu awitu an ni a. Genesis bung hnih chang sarih kan en chuan Sathiang tinreng zinga mi a pa leh a kawppui nu nen theuh tuak sarih zelin Sathiang lo zinga mi a pa leh a kawppui nu nen theuh tuak khat zelin tiin Pathianin Nova hnenah khan lawngah lut turin a ti a ni. Helai thu hi awmzia nei em em tih lo chhinchhiah turin ka duh che a. Nova lawng chunga ramsa lutah khan ei thiang zinga mi chu tuak sarih zelin an lut a. Ei thiang lo zinga mi erawh chu tuak khat zel chauhin an lut tih kan hmu a ni. Khat atang khan nakinah thu awmze nei tak kan hriatthiam tur a awm a. Genesis bung kua changtum changli kan chhiar chuan thil nung che thei tinreng te chu in tan ei tur a ni ang a, thlai hring ka pek che u ang khan engkim ka pe vek a che u. Amaherawh chu sa a nunna a thisen chawpin in ei tur a ni lo tiin kan hmu a ni. Helaiah hian mi tam takin thil nung che thei tinreng in ei atan ei tur a ni ang a tia Genesis bungkua chang tum chang lia sawi hi hei duh duh ei thei alawm vawksa te pawh sazu sa te pawh rul sa te pawh ui sa te pawh tiin thil nung che thei tin reng tihah hian an duh duh ei theihna nei ang khan he Bible chang hi an hmang ta thin a. Amaherawhchu chu unaute u, Tinreng tia Bible a sawi te, chatuan tia sawi te, kumkhua tia a sawi te hi kan ngaihtuah kan hriatthiam hi a pawimawh em em mai a. Ama kan sawi tang ang khan Nova lawng chhunga lutah khan ei thiang chu tuak sarih a ni tih kha kan hria. Ei thiang lo erawh chu tuak khat zel chauh a ni a. Lalpan engvang nge ei thiang lo kha Lawng chhunga a lo luh tir ve kan tih chuan an ei atan ni lovin inthlah punga an chi a bo lohna turin Khang ei chiang lo sa kha tuak khat te te in a lo luh tir ve a ni a. Helaiah hian thil nung che thei tinreng a tihah hian khang ei thiang lo lawng chhunga an chi thlah a bo lohna tura Lalpana a lo luh tir ve kha a huam tel lo va. Ei thiang tinreng zinga mi che thei tinreng chauh kha Pathianin ei turin phalna a pe a ni tih kan hmu a ni. Hetah hian in ei tur a ni a ti lo va, in ei thei ang a ti. Chumi awmzia chu ei tura thupek ni lovin phalna chauh a nih chu. A chhan chu khawvel kha tui letin a ti boral vek a, thlai rah thlai hnah hring zawng zawng te a awm tawh lo vangin ei tur an nei ta lo va, lawng chhunga an ei tur chhek luh zawng zawng te pawh an ei zawh tawh vangin ei tur an mamawh tak avangin Pathianin thlai hring thlai rah awm tawh si lo chu Lawng chhunga lut rannung zinga mi a ei thiang che thei tinreng kha Lalpan an ei a phalsak ta tih hetah hian kan hmu a ni. Tichuan, mihring in sa a lo ei atang chiah khan mihring nun chu a lo tawi ta sawt sawt mai a. Sa an ei hma kha chuan Mihring dam kum kha kum zakua, kum zakua 30 te, kum zakua 20 te, kum zakua 69 maw dam rei ber pawh a ni a. Thlai hring an ei lai kha chuan, thlai rah Eden huana sual an tluk hma phei kha chuan chatuana nung tura siam an ni. Mahse sual an tluk tak avangin thlai hring an ei a, mihring dam kum chu a lo tawi ta tawlh tawlh mai a. Sa an han ei ngat atang phei chuan Kum 900, kum 130, 160 dam thin kha kum 150 velah, 120 velah mihring dam kum chu a tla hniam ta rawk mai a ni. Hei hian sa hi mihring ei tura siam a ni lo va, mahse ei tura awm tak loah chuan ei a phal ta a, chumi avanga mihring nuna he dam kum tawi tak maia A lo tlak hniamna chhan hi a ni tih hi chiang takin Pathian thu atang pawn kan hre thei a, khawvel thiamna mithiam, doctor thiam tak tak te pawna an sawi chu sa kan ei hi kan taksa kan dam kum a ti tawi a ni tih an hmu chhuak chho zel a ni. Tin, Pathianin sa ei a phal Kan ti takna a, sa reng reng an ei khan an nunna a thisen chawpin in ei tur a ni lo tiin a chah a. Vawinia hian ringtu tam tak Kristian inti te hian sa kan he em em mai a, a thi thun kan ti a, sa thisen te kan ei biaih biaih mai a. Unauteu heng te hi i ngaihtuah chiang ang u. Bible a kal a, Pathian thu a kal a ni tih hi kan hriat hi a van pawimawh tehlul em. Mihring chu a dam kum a lo tawi mai bakah an taksa pumrua leh ruang am te pawh chu a lo tein a lo awng rawp telh telh a, kum sawm za 50 za 20 atangin a tawpah phei chuan kum 70 chakna avangin 80 tih chauh kan lo ni ta a. Tichuan sa mihring ina a lo ei tak atangin hrileng natna chi hrang hrang kan lo tuar a, zawng hri maw? Tichuan vawksa atanga hri tha lo tak tak mihring ten kan lo vei a, natna hri leng chu hrang hrang mihringah hian a lo chhuak ta a ni. Unauteu heng zawng zawng hi Bible thu ang kan awm lo avang a ni a. Pathianin ei tur chin min ruahman sak leh ei loh tur chin min lo ruahman sak hi kan zah loh avang leh Kan pawisak loh avangin Pathian phal loh kan ei ta hmiah hmiah mai a, chu chuan kan nunah hian nghawng tha lo tak mai a siam a ni. Chuvangin vawinia hian he kan subject sawi hi a pawimawh em em mai a, ngun takin lo zir chiang a, beng a hretu mai ni lovin a tak ngeia zawm turin He hriselna dan leh thianghlimna dan leh ei leh in chungchanga Bible zirtirna hi vawiin hian Pathian hian a ngai serious em em ringawt dawn tih hi ka sawi duh a ni. Kan ngaih ang ngawtin Pathian hian a ngai dawn lo. A chhan chu ei thiang lo kha kan va ei khan kan ei thilah khan natna hri tam tak. kan taksa tana tha lo a awm bakah Pathianin ei suh u a tih Pathian sawi loh anga kan han ei chiah khan Pathian chu kan zah lo hle, kan pawisa lo hle tihna a kawk daih a ni. Chuvang unaute vawiinniah hian miin Pathian a rin a, Pathian a hmangaih a, Pathian a tih takzet chuan Lalpan ti lo tura a tih leh tih tur chin leh tih loh tur chin a sawi hi a ngai pawimawh thin a ni. Awle vawinia hian Bible ah hian ei tur chin leh ei loh tur chin min lo thliar fel sak vek mai a. Chungte chu vawinia hian mi tam takin tuthlung tharah chuan a tul tawh lo, a ngai tawh lo an ti thin a. Mahse unaute u vawinia hian thuthlung hlui hun laia Pathianin a mite a hmangaih ang khan thuthlung thar huna Pathian mite pawh Lalpan min hmangaih dan a la ngai reng a ni. Thuthlung hlui hun laia kan taksa tana tha lo kha thuthlung thar hunah a that takna chhan a awm chuang lo. A hrisel loh dan khan a la hrisel lo reng a, a that loh dan khan a la tha lo reng a. Min hmangaihtu Pathian chuan khang kan ei in tha lo tak tak kan ei khan kan taksa kan thlarau nun thleng a nghawng pawi thei dawn tih Pathian a hriat avangin ei loh tur leh ei tur chin hi Bible-ah Ringtute tan fiah takin min lo thliar fel sak a, hemi zawm mai hi unaute u hriselna a ni, damna a ni tih hi ka sawi duh a ni. Awle Leviticus bung 11 sangkhat sangli kan chhiar chuan, Tin Lalpan Mosia leh Arona a bia a, Israel thlahte chu bia ula, lei chunga sa zawng zawng zinga nungcha in ei turte chu heng hi a ni. Sa zinga a tin kak a tin kak chhuak, chaw thial nawn chi tawh phawt chu in ei thei ang a. Amaherawh chu chaw thial nawn chi emaw, tin kak chhuak emaw zinga mi hengte hi in ei tur a ni lo, sanghawng sei chaw chu a thial nawn mah se a tin a kak loh avangin in tan a bawlhhlawh a ni tiin min hrilh a ni. Helaiah hianin sanghawng sei maw camel Pathianin heng hi ei a khap tlat mai ni. Mizo Kristian te zingah chuan heng sa te hi kan ei lem lo turah ngai ila, ei tur pawh hmuh tur a awm zen zen lo, ei duh pawh ni ila heng laiah ei tur a awm lo va. Heng te hi Pathian a khap tlat a ni. Sa reng rengah A tin kak chhuak mahsela thial riat chaw a thial nawn loh chuan bawlhhlawh a ni a. Chaw thial nawn mahse tin a kak chhuak loh chuan a bawlhhlawh a, chungte chu in ei tur a ni lo, a bawlhhlawh a ni tiin chung zingah chuan sanghawng sei te a rawn tar lang a. Tin, changa changriat kan chhiar chuan tin sazupui chaw chu a thial nawn na a, a tin a kak loh avangin in tan a bawlhhlawh a ni a ti. Sazupui kan tih hi thenkhat chuan sabek an ti a, sazupui tih te pawh a awm a, chungte chuan thial ret an thialna a tin a kak lo vangin ei thiang lo a ni a. Tin zupui maw chaw chu a thial nawnna a a tin a kak lo avangin in tan a bawlhhlawh a ni a ti bawk a. Tin vawk A tin a kak a, a kak chhuak na a, chaw a thial nawn loh avangin in tan a bawlhhlawh a ni. An sa in ei tur a ni lova, an ruang pawh in khawih tur a ni lo, in tan a bawlhhlawh a ni tiin. Sazupui te, zupui te, vawk te hi unaute u vawinia hian Pathianin ei loh tur zinga a khap tlat a ni tih hi kan hriat a ngai. Tunlai Kristian tam tak ten sazu kan ei nasa em em mai a. Vawikhat chu tun hma khan Vaithang kamin ramhnuaiah kan riak a. Chawlhkar khat lai mai sazu a tam em em mai a. Vaithang kan kam a kan awk theuh mai a. Chu chu kan han ei tak tak mai, kan han chen tak tak mai a, chawlhkar khat vel kan han chen chuan kan han hawng leh chu kan hmel zawng zawng hi a dum thu vek mai a ni. Chawlhkar khat vel zing leh tlai kan han ei chuan chawhmeh dang awm hek lo, kan han ei chuan kan dum thu vek mai a ni. Unaute u, a lo hrisel loh zia vawiin hian ka hre chiang tawh a. Chung zawng zawng chu Lalpan a lo khap a ni tih kha Thlarau Thianghlimin min hriattir chinah chuan chung zawng zawng chu Pathian avangin ka lo ei lo ve thei ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Vawksa kan he em em mai a. Vawksa ah hianin heti han en a hmuh theih si loh, mahse a ti chhungah a thau chhungah hian rul hut thi mai mai thei lo pet sep sep pet neuh neuh mai a lo tam em em mai a. Chungte chu kan hmu thei si lova. En lenna manga an han en chuan a lo fiah em em mai a, chutiang rul hlu te tak te te hmuh tham si loh. Chung chu a chhum hlum thei lo va, an han chhum hrep pawhin an chhum hlum kim zo chuang lo va ni. Chu chu tui ti takin kan han ei ta a, unauteu a rapthlak asin. Kan taksa pengah chung rul hut te chu a intrai darh a. Kan thluak thazamah te a lut chho va, tichuan kan mit, kan taksa, kan lungah te, kan pumpui, kan rilah te kha kan vawksa ei a rul hut chhumhlum si loh kan ei a kha he kan taksa ah hian a trai darh a, chu chuan kan taksa ah khan chhiatna, natna hri tha lo tak mai min vei tir a, thisen sang, thisen thlum, Zun thlum min vei tir a. Unaute chuti chung pawh chuan mi tam takin kan taksa tan a tha lo a ni tih hre reng siin ngei tum miah lo, sim duh miah lo vawiin hian mi tam tak an awm a ni. Pa pakhat phei chuan kei chu vawksai ka thih chilh dawn ni a ti ni. Tui a ti ngang a nia. Unaute u a tui chu a tui teh meuh mai. A hmui tui a ni. Mahse, Pathianin a khap a. Kan taksa tan a that loh mai bakah kan thlarau nun thlengin Pathianin ei lo tura min tih kan tih luihna hian nghawng tha lo tak a nei dawn a ni tih hi Bible-in min hrilh a nih chu. Chuvangin heng vawksa te, sazu te, sabek kan tih ang chi sanghawng sei a tin kak chhuak lo leh thial ret chaw thial nawn lo ang chi reng reng chu Bible-in ei lo tur leh An ruang pawh khawih lo turin Pathianin min duh a ni. Chuvang chuan heng bawlhhlawh, sa bawlhhlawh kan tih ang chi te hi ringtu tan chuan unaute u kan tih loh tup tur, kan khawih loh tur. An ruang pawh khawih awih a ni lo. Lalpan a duh lo a nih chu. Chuvang chuan unaute u vawinia hian he kan ei bawlhhlawh tak tak Vawksa te, sazu te, chai chim sa te, unau deuh kan ei thin te hi ringtu tan chuan sim vat tur a ni, kan lo ti thin a nih chuan. Tin, Pathian hian vawk hi mihring ei tur atana a lo siam a lo ni hrim, a lo ni lo hrim hrim a. Kan sawi tak ang khan ei thiang lo zinga mi a nih avangin ei tur chi ah Lalpan a dah lo hrim hrim. A chhan chu heng vawk te hian Thil ṭawp leh thil tenawm an ei a. Vawikhat chu Nargis hun lai Kawlram Myanmar thlang lama thlipui na em em mai Nargis thlipui a tleh hun lai khan 2008 kum khan Mitthi ruang a tam em em a bial chhungah te, tichuanin lui kam velah te kha thlipui cyclone rapthlak takina a tihhlum, tui lianina a chim hlum mi tam tak kha mitthi ruang kha a tam em em mai a. Chu chu vawk rual hian An lo pet, an lo ei vel a kha mitthi ruang, mitthi taksa bung peng te kha an lo pet vel a nih chu. Chu chu kan va hmu a, a rapthlak em em mai. Aw, vawk hian ei duh loh pawh an lo nei lo a nih hi ka ti ta. Engkim mai an ei duh vek, a tawp em em mai. Chuvang chuan an taksa hian rul hur a tam em em a ni. Chu chu kan chhum pawh chhum hlum thei si loh hi. Chu chu kan han ei ta a nia. Unaute u vawiin hian Pathian hian he vawksa ei a lo khapna chhan hi a lo tenawmin, a lo tawpin, a lo hrisel lo em em a ni tih hi a chiang lutuk a. Chu chu Pathianin a hriat avangin ama fate, amah ringtute, vanrama a hruai thlen turte chuan hetiang sabawlhhlawh lakah hian lo intibawrh bang lo turin Pathianin min duh a ni. Hrisel tha taka a rawn kan bawl theihna turin Lalpan heng hriselna dan leh ei leh in bawlhhlawh te hi min lo hriattir a lo ni tih hi chiang takin Bible atang kan hmu thei a ni. Tin, changkua changsawm pakhatah Tuia cheng zawng zawngah hengte hi in ei thei ang. Tui finriat leh lui leh tuia awm pangpar leh phuhlip nei tawh phawt chu in ei thei ang. Tuia cheng zawng zawngte leh tuia nungcha awm zawng zawng zinga tui finriata mite, luia mite pangpar leh phuhlip nei lo apiang chu in tan thil ten awm a ni tiin Lalpan tui chhunga cheng chi kan ei tur leh tur lo pawh min lo thliar hran fel sak vek a. Phulip nei leh pangparh nei erawh chu in ei thiang a ni. Chutiang nei lo nal ziak zuak, ngharul, nghachik maw? Heng pangparh leh phulip nei lo, chak ai cheng kawl kan tih ang chi zawng zawng, heng te hi Bible in a unaute u kan taksa tana ei loh tura min duh chu a ni. Pangparh leh phulip nei lo an ni, chak ai te, kai kuang te maw? Chuvang heng zawng zawng hi Lalpan kan ei lo atan min khap tlat a ni. Mithiam ten an sawi dan chuan heng ngharul kan tih nghachik kan tih te hi an nal zuak mai a. He mi an pawn lama an vun pawn lama nal zuak mai khi poison hlauhawm tak mai tur hlauhawm tak mai a ni an ti. Chu chu kan silfai tak tak thei lo a, kan han chhum ta a. Chu chu kan han hawp ta kan in ta a. Chu chuan kan taksa khan thil tha lo, natna tha lo a rawn thlen ta. Chu chu kan hre miah lo mi tam tak chuan unaute u vawinia hian heng phuhlip pawh nei lo, pangpar pawh nei lo, nal zuak mai, dum tawp tak kara khawsa heng sangha bawlhhlawh kan tih ang chi te hi vawinia hian ringtute tan chuan kan ti miah loh tur a ni tih Pathian thu atangin kan sawi duh a ni. Chang 13 14 tin Sava zinga mi chu heng hi thil ten awma in neih tur a ni, ei loh tur a ni a, thil ten awm an ni. Mupui te, lungdup te, mu arla te, mute te, ngawi hup chi reng reng te, cho ak chi reng reng te, sava sang te, va bak te, tuifinriat sava te, mu chi reng reng te, hrangkir te, lui dungbu te, chingpirinu te, chhimbuk sialki nei te, Tuivalawng te, mulukawlh te, kanghlai te, dil sava chi reng reng te, chhuang tuar leh bak te tiin Pathianin chungleng sava boruak a thlawk chi chung sava ah pawh kan ei tur leh tur loh lo thliar vek mai a. Khang mu chi te, hrangkir te, chingpirinu te, ngawi hup ang chi, cho ak chi te, Maw? Chhim buk ang chi te, tuivalawng mulukawlh, kanghlai, dil sava leh chhuang tuar bak tih ang chi zawng zawng kha unaute Pathian hian ringtute tan a bawlhhlawh a ni tih min lo hrilh a. Chung chu ei lo mai tur kan ni. Vawiin kan ka sumna, kan ka chakna kan insum zawh loh avang hian mi tam tak kan boral phah a ni maw? Chuvang chuan unaute vawiin hian heng te hi kan Kan fimkhur a van ngai tehlul em? Chang 20 pakua 30 ah, Tin leia a bawh a, bawk vak chi zinga mi in tana thil bawlhhlawh chu heng hi a ni, Bui te, chaichim te, tangkeu chi reng reng te, chawke te, tangkawng te leh laitel te leh kawl chawr te leh laiking te. Aw, khang chi ang reng reng kha Bible in kan ei loh tur atana min khap an ni. Chuvang chuan vawinia hian Pathian hian ringtu ama fate hi he leiah cheng mah ila khawvel mite anga awm turin min duh lo. Khawvel mite chuan an duh duh lo ei rawh se, an duh duh lo in rawh se, eng sa pawh lo ei rawh se, vawk sa pawh lo ei rawh se. Vawinia Pathian fa ringtute chu Lalpan chutiang khawvel dan ang leh khawvel mite awm anga awm turin min duh ve lo a ni. Chuvang chuan heng ei leh in te hian kan taksa hriselna leh kan nun mai bakah kan thlarau nun thlengin a nghawng dawn. A chhan chu ei leh in hian thlarau nun a nghawng tlat. Thihpui tlak sual a tling pha tlat. A chhan chu kan thlahtu Evi leh Adama te pawh kha Lalpan ei suh u a tih kha. Setana'n in ei chuan in thi lovang a rawn ti a, Setana thuin an ei a. Chuvang chuan an boral phah a ni maw? Unaute u, ei leh in hi Lalpa hian a ngaizam mai mai dawn lo va, a en liam mai mai dawn lo va. Lalpan ei tur loh, ei loh tur chi a min khap hi kan ti lui a, kan pawisa lo va, kan awih lo a nih chuan kan thlarau nun thlengin a nghawng dawn tih hi chiang takin Pathian thun min hrilh a ni. A bik takin keini Mizo Kristian te zingah chuan heng sava bawlhhlawh kan tih ang chi kha a ei aiin ei lo kan tam zawk ang a, a ei chu tlem te nin hlei tak kan lo awm te pawh a ni mahna. Amaherawh chu Kristian inti, a bik takin Mizo Kristian te zinga pawisak lo leh kan ei nasat ber chu vawksa hi a ni a. Bible hianin unaute u a ngai pawimawh lutuk a ni. Zawlnei Isaiah bung 66 chang 17 kan chhiar chuan, Vawksa ei hi a tawpah miin a sim loh chuan Lalpan a phal lo, a duh lo a ni tih hre reng chung pawh a ei lui ngat ngat a. A sim duh lova, a tawp thleng a sim lova he a ti lui zel nih chuan a boral dawn a ni tih hi Bible in min hrilh a ni. Zawlnei Isai hi tute pawn zawlnei dikah kan puang, kan pawm a ni lo ami? A hrilhlawkna zawng zawng te pawh a thleng dik ang tih kan ring a, a thleng dik vek bawk a. Kan tan naupang a lo piang fapa pekin a awm a tia hrilhlawk a, a thleng dik vek. Chuvangin zawlnei Isaia hi zawlnei dik ngah kan pawm a nih chuan zawlnei Isaia bung 66 chang 70 a a sawi hi engah nge a lo thlen loh bik ang? A dang zawng zawng a thleng dik a, zawlnei dikah kan pawm a nih si chuan bung 66 chang 70 hi engvang nge a lo thlen loh bik ang? Unau teu a thleng dawn a ni. Chutah chuan enge inziak le? Heti hian a inziak a ni, Meiin a ni, Lalpan a ngaihtuah dawn ni. Khandaiin a ni, mi zawng zawng a ngaihtuah dawn ni. Lalpa tihhlum te chu tam tak an ni ang. Huanah te intawi tuma inzui dum dum tura intih thianghlim leh intian fai thin te, vawksa leh thil tenawm leh chaichim sa ei te chu an boral tlang ang, Lalpan a ti. Kei a sawi a ni lo maw? Vawiin hian zawlnei Isai hi zawlnei dikah kan pawm a, a thusawi hrilh lawk te hi a thleng dik a, Pathian thu ah kan pawm a nih chuan engah nge bungruk chang sawmruk, bung 66 chang 17 a vawksa ei leh chai chim sa ei te an boral tlang ang a tih hi kan pawm loh bik ang. Pathianin a sawi a ni. Lalpan a ti, a ti ngat a ni. Unaute u vawiin ah hian Mi in a dik lo, a tha lo, Pathianin a phal lo tih hre reng chunga Sima Lalpa lama rawn hawi kir a, heng sabawlhhlawh a ei thin te chu Lalpa min ngaidam rawh ka lo ti sual a ni ti a, a rawn sim phawt chuan Pathianin ngaihdam thei lo a nei, a nei lo. Mahse hre reng chung pawh a ti lui ngat ngat a, ti lui ngat ngat a, vawksa ka thih chilh dawn a tui em mai ti a, mi in a ei luih zel a ei luih zel chuan Unaute u, a tawpah a sim loh ngat a nih chuan Zawlnei Isaia kaltlanga Lalpa thusawi hi he vawksa ei chungah hian a thleng ngei ngei dawn tih hi kan ring tur a ni. Bible-a thenkhat ringa thenkhat duh lova paih then neih hi unaute u, a dik dawn lo reng reng. Pathian sawi a ni tlat mai. Chuvang chuan hei hi fimkhur a ngai em em. Chuvangin vawksa hi A tenawm em em mai a, chu chuan hrisel lohna mai ni lovin thlarau nun thlengin a nghawng a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang ringtute hi khawvel dan anga awm tur kan ni lo. Khawvel mite chuan pawisa kan nei lova, an duh duh an ei mai, an duh duh an in mai a. Maw? Vawinia nang leh kei chu chutianga nung tur kan ni lo. Tirhkoh Paula chuan Rom bung 12 chang hniah khan, He khawvel dan ang hian awm suh u. Pathian duh zawk a tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriat fiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh tiin min chah a ni. Khawvel dana awm lo turin min duh a nih chu. Khawvel dana awmtute chu tumaw Pathian thu in a phal loh pawh pawisa lova ei hmiah hmiah te hi khawvel mite an ni a, nang erawh chu chutiang mite awm dan ang chuan awm ve suh tiin min chah a ni. Unaute u pawimawh lutuk a ni. Awle tunlai miten thuthlung thara engkim duh duh ei vek theih anga an zirtir hi a dik reng em? I han zir chiang teng aw. Bible hmun hrang hrangah tan chhan tur an zawng a, a context ina a sawi tum zu zir chiang si lovin an duh lai Bible chang lahin an duh hawi zawng zawngin engkim a theih vek tawh, duh duh ei theih tawh an ti thla mai thin a. Unaute u, Pathian thu hi ngun taka kan zir a ngai ni. Chung zingah chuan Mathai bung 15 chang khat atanga chang sarih khan chhiar hmasa ta ila. Chu mi lai chuan Jerusalem khua atangin Farisai te leh lehkha ziaktute Isuan hian lo kal a. Engati nge i zirtirten upate thu rochhia chu an bawhchhiat ni? Chhang an eiin an kut an sil ngai si lo va, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Nangni pawhin engati nge in thu rochhia avanga Pathian thupek in bawhchhiat ni? Pathianin i nu leh i pa chawi mawi rawh, tu pawh a nu emaw a pa emaw sawichhia piang chu thi mawl rawh se, a ti si a. Nangni rawh chuan tu pawh a nu emaw a pa emaw hnenah, I mitchhawrna tur hi Pathian hnena pek a ni tawh ti apiang chuan a nu leh a pa chawi mawi tur a ni lo ve in ti thin a. Tichuan, in thu rochhiah avangin Pathian thu chu in bawh bo ta a nih hi. Ver vek teh u, Isaia hian in chungchang thu a lo hrilh lawk dik zet mai tiin. Chang 18 11 ah, Heng mite ho hian an kain mi chawimawi a, an thinlung erawh chuan Min hlat sia, eng pawh ni sela an zirtirna ah mihring thupek an inzirtir avangin an mi biak thin hi a thlawn mai a ni tiin a ti a, a chhang a. Tin mipui chu a kova an hnenah, Ngaithla ula lo ngaithiam rawh u, ka a lut chu mihring tibawlhhlawhtu a ni lova, ka a chhuak chu chu ngei chu mihring tibawlhhlawhtu chu a ni zawk e a ti a. He Bible chang hian an chhiar a, Hei, ka a lutin mihring a tibawlhhlawh leinem, Mihring tibawlhhlawhtu chu ka atang rawn chhuak zawk, thinlung atang rawn chhuak zawk hi lawm. Chuvang chuan ka a lutin engmah tibawlhhlawh lo. Duh duh a ei thei tawh, chung kan ei leh inte chuan engmah min tibawlhhlawh lo tiin he Bible chang hi an tan chhan thin a. An lak Bible chang an duh lai te la chhuakin ka a lutin mihring a tibawlhhlawh lo tih te chiah hi la chhuakin duh duh ei a thiang tihna atan an hmang ta a ni. Unaute u, hei hi a contact atang kan zir chian loh vang a ni a. A tum tak chu enge tih chuan Lal Isua Krista leh zirtirte kha chaw ei khawm min chaw eina ah an sawm a. Chutah chuan chaw an an ei khan kut sil lo khan chaw an ei a ni, chhang an ei a. Chu chu Farisai te khan engatinge i zirtirte hian Kan pi pute thu ro chhiah bawh chhiahin kut si lova chaw an ei le tiin an hek a ni, an dem thu kha an sawi a. Chu chu Isua Krista nen an in chhang chho ta a, nangni pawhin Pathian thupek bawh chhiahin engatinge in pi pute thu ro chhiah chu in chawi vawng viau va tiin Isua Krista pawh khan a sawi chhuak a nih kha. Tichuan an sawi chho zel a, Zawlnei Isaia hian in chungchang thu a lo hrilh lawk dik zet mai. Pathian thupek bawhchhiain in thuro chhiah chu in chawimawi a. Chuvangin in inzirtirnaah mihring thupek in inzirtir avangin in mi biak thin hi a thlawn tiin Isua'n nat takin a hau a. A sawi chu a sawi tum chu an inzirtirnaah khan an thuro chhiahah khan Kut sil lova thil ei chu bawlhhlawhna ah khan an lo ngai a. Mahse chu chu Pathian danah a awm si lova. Zirtirte khan kut sil lova an ei kha thurochhiah an bawhchhiat tak avangin an dem ta a nih kha maw? Chutah tak mai chuan Isua Krista chuan a hau ta a, zilh ta a. Tichuan heti hian mipui hnenah chuan a sawi ta, Ngaithla ula lo ngaithiam rawh u, ka lutin mihring a ti bawlhhlawh lo u, ka chhuakin mihring chu A ti bawlhhlawh zawk a ni tiin a rawn sawi chhuak ta. Kha tak maiah kha duh duh ei a thiang tih an lakna chhan chu ni ta a ni. Isua nena Isua sawi tuma chu enge tih chuan he mi chungchang thua an inhnialna hi vawksa an ei tak avanga buaina a ni lova, ei thiang lo an ei avanga buaina a ni lova. An buaina tak zawka chu an inhnialna a contact tak zawka chu kut sil leh sil lova ei in chungchang chauh a ni. Unaute u, i ngaihtuah chiang ang u. He Bible chang hi duh duh ei a phal, duh duh ei a thiang tihna atana duh duh zawnga pawh kawih leh herh kual chi a ni lo. Chuvang chuan Isua Kristan a sawi tum chu kut sil lova chaw ei hian mihring a ti bawlhhlawh lo tihna mai a ni. Vawksa ei lam leh sazu sa ei lam kha an buaina leh an sawi tum a ni lo. Kut sil lova ei leh ei loh chungchang atanga an buaina lo chhuak a ni. Chu chu Isua sawi tum a ni a. Chuvai unaute u, Pathian thu kan zir hian. Kan duh lai chang cho la a duh hawi hawi zawnga pawh her mai tur a ni lova. He thu hian enge sawi a tum a? He bung hian enge sawi a tum a? Eng chungchang enge an inhnial a, eng chungchang nge an sawi tih kha a chung lam atang te hnuai thleng a chhiar thlakin chiang takin hei hi kan hrethiam thei a ni. Chuvang chuan duh hawi hawi zawnga engkim ei a thiang tihna lam hawi zawnga he Bible chang hi hman chi a ni lo tih kan hriat a pawimawh a. Rom bung 14 chang li ah te, Thawnkhat Korin bung riat chang khat atanga chang 13 ah te ei in chungchang hetin kan hmu leh a. Tin, rinna a chak lo mi chu a rinhlelhna te sawisel lovin lawm rawh u. Mi pakhatin thil engkim ei theiin a inring a, mi chak lo erawh chuan thlai chauh a ei thin. Engkim ei mi chuan a ei lo mi hmusit suh sela, ei lo mi pawhin a ei mi chu sawisel suh se. Pathianin ani chu a lawm tawh alawm. Mi dang chhiahhlawh sawiseltu chu tu nge maw i nih le? A din leh a tluk chu ama hotu tan a ni. Nimahsela, ani zawng din tirin a awm a, Lalpa chuan a din tir thei si a tiin. Hei! Duh duh ei a thei tawh, insawisel suh u tia lawm. Tiin mi tam takin ei duh duh ei a thiang tihna atan heng Bible changte hman an tum thin a. Mahse unaute u, chu chu a sawi tum a ni reng reng lo tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tirhkoh Paula hian he Korin lehkha a thawn hian vawksa an ei avanga sazu sa an ei avang te, sanghawng sei sa an ei avang te, Satin kak lo leh sat chawthial nawn lo an ei avang te a an insawisel tawnna avanga va khap a lehkha va thawn a ni lo va. Khatiang ei thiang lo chi kha Kohhran te khan an ei ngai lo reng reng. An buaina tak zawka chu bazar an zawrh sa maw ei thiang an zawrh mahse inthawina sa ni em ni lovem emaw a ni lo leh Rinna a chak leh chak lo inkarah rinna chak lo mi chuan engmah ei lovin sa reng reng a ei lova, rinna a chak deuh chuan sa a ei a maw? Khami a sa eiah khan sa thianghlim lo leh sa bawlhhlawh lam kha a sawi tum lo. Sa thianghlim zinga mi kha a ei thei leh ei lo rinna a chak leh chak lo an awm a. Chu mite inkarah chuan insawiselna a awm a. E, ani chuan sa ei, ani chuan a ei lo tih chungchangah buaina a awm a. Chu tak mai chu Paula khan insawisel tawn suh u. Rinna chak lo mi chuan a rinhlelhna te sawisel lovin lawm rawh u. Mi pakhatin engkim a ei thei, mi pakhatin sa te ei a, maw? Mahse dang chuan engmah ei lova, a ei mi chuan a ei lo mi chu hmusit suh se. A ei lo mi pawn a ei mi chu hmusit suh se tiin He ei leh in hi sa bawlhhlawh chungchang sawina a ni lova, sa thiang zinga mi a ei thei leh ei thei lote, thlai chauh ei leh ei lote kha insawisel tawn suh tiin a va khap a ni zawk. Chuvangin sa bawlhhlawh ei a thiang ta tihna lam a kawk reng reng lo tih kan hrethiam tur a ni. Tin, pakhat lehah chuan Tirhkohte thiltih bung 19, changkua chang 14 kan chhiar chuan, Petera inlarna hmuh chungchang kan hmu a ni. Hei mi tam takin a Thuthlung tharah chuan Pathianin engkim hi a thiang ei a thiang vek tawh. Thiang ka tih chuan angin thiang lo ti suh tia a sawi hi duh duh ei a thiang tihna atan hman an tum leh pek a. Mahse hengte pawh i unaute a contract zir chiang lova duh hawi zawng zawnga Bible hrilhfiah ching tena an sawi dan mai mai a ni. Enge kan hmuh tih chuan Tirhkohna thil tih bung 19 chang kua chang 14 kan chhiar chuan, Tin a tukah chuan an kal laia khaw kiang an thlen dawnin Petera chu tawngtai turin chawfak hun laiin inchungah a lawn chho va. Tin, a ril a lo ṭam a, chaw a ei duh ta a, nimahsela ei tur an siam lai chuan eng lovin a zel ta a. Tin, van inhawngin eng lo bawm puan lian tak ang a kil li a hlina leia uai thla a hmu a. Chu mi chhungah chuan Fulia fa leh rannung leh chungleng sava tinreng te an awm a, tin, a hnenah, Aw in Peter, tho rawh, talh la, ei rawh, a rawn ti a. Tichuan, Petera chuan, Lalpa ni lo ve, thiang lo leh bawlhhlawh engmah reng ka ei ngai lo ve, a ti a, tih kan hmu a ni. Helaiah hian Petera'n inlarna a hmu a. Tichuanin, Pathianin Petera inlarna zel anga a awm a a hmuh tir hi thlarau lamah thil Pathianin tum lian tak a lo nei a. Chumi Pathian thil tuma chu enge kan tih chuan Juda mitena uicho ang leka an ngaih mihring tluka pawh an ngaih loh, an zingah pawh an kal duh loh, chaw pawh an eipui duh loh maw? Chutiang a an ten em em zentel te hi an tan chuan ei thiang lo hnam hnam bawlhhlawh ah an ngaih a ni. Chu chu Pathianin a hmangaih avangin an hnenah chanchin tha thlen tir a, Kornelia leh a chhungte chu pianthar tir a, Jentail te hnenah chanchin tha eng thlen tir a duh avangin chuta chanchin tha ril tur chuan Petera hi tirh a duh a, Lalpan chumi chanchin tha a va thlenna tur lo dawngsawngtu tur Kornelia te chhungkaw hnenah pawh vantirhkoh a inlar thlap tawh a. Joppa khua kal la a hming Simon Petera an tih. Tuifinriat kamah savun siamtu hnenah a tleng a, chumi hnenah chuan chhia lawh tir la, i inah thu sawi turin koh tir rawh tih kha vantirhkovin Kornelia pawh a lo hrilh thlap tawh a ni. Chu chu Petera chu a koh tir dawn a, Petera chu Zentil ei thiang lo, mi bawlhhlawh hnam ṭawp a an ngaih te nena chanchin ṭa hril tura Lalpan a tirh dawn avangin Petera hian chutiang hnam bawlhhlawh zinga kal kha a duh dawn loh avangin Lalpan inlarna hmangin a lo hriattir lawk a ni. Tah chuan chawfak hun lain a muhil a, zel angin a awm ta, puan lianpui mai a lo inkhai thla a. A chhungah chuan rannung tin reng mai Fulia fate chungleng sava tin reng mai kha Lalpa chuan Peter tho la ta la ei rawh a rawn ti a. Petera chuan Lalpa ni lo ve hetiang sa bawlhhlawh thiang lo ka ei ngai lo tiin Lalpa chuan thiang lo ti suh ka in thiang ka tih chu nang in thiang lo ti suh tiin chutiang chuan vawi thum lai mai Petera khan inlarna kha a hmu ta tih kan hmu a ni. Chutia inlarna a hmuh zawh a harh chiah chuan in hnuaiah Cornelia mitirh ten kawngkhar bulah kawngkhar an rawn kik mek a. Hetah hian Simon Petera awm em? tiin a rawn zawng mek a. Chutia inlarna hmuh a harh ve leh chuan Thlarau Thianghlimin a rawn hriat tir a, Simon Peter, tho la chhuk thla rawh, nangmah rawn zawnga rawn kal an awm a ni. Engmah sawi lovin zui ang che, tih kha Thlarau Thianghlimin a hriat tir ta. Tah chuan a tho va, inhnuaiah chuan chhuk thlain kawng a va hawn khan Zentel mi Kornelia mi tirhte khan rawn lang ta, rawn kal ta. Kornelian a tirh dan leh an hnena chanchin tha thu sawi tura an sawmna te chu an han dawn khan Petera chuan hriatthiam a nei ta. Enge hriatthiam? Aw Lalpan, ei thiang lo van atanga Fulia far an nung tinreng a rawn thlak thlak. Tho la Peter tal a ei rawh a ti, ka inthiang lo ka ti kha. Thiang lo ti suh Peter, ka inthiang ka tih chu thiang lo ti suh tia Lalpan zel anga a hmuh a inlarna a hmuh tir kha Petera chuan hrethiam ta. Khatah khan sa bawlhhlawh tak tak kha a ngial angan a literal-in Lalpan a ei theih ta tih kha a sawi tum a ni lova. Petera'n a zel a hmuh tir chhan pawh khang sa bawlhhlawh tak tak Fulia fate kha literal-in a ei theih ta tih kha Pathian sawi tum pawh a ni lova. Petera nena a hriat tir tuma chu Zentel hnam bawlhhlawh hnam ṭawp a an ngaih, ei thiang lo mi bawlhhlawh an ngaih te kha khang mite zingah khan kal rawh, nangin thiang lo ti suh, thiang ka ti tawh, ka hmangaih vek chanchin tha va hrilh rawh, an rawn zawng che, i he lovin engmah sawi lovin heng zentel te hi zui rawh tiin Thlarauin a hriat tir ta, chutah chuan a hrethiam ta a ni. Unauteu enge kan sawi duh le? He tirhkohte thil tih hi a literal takah Fulia fate rul te, maw, ui te, vawk te, sazu te a lo ei thei ta tihna hi Pathian ina a sawi tum a ni lova. Pathianin ei thiang lova an ngaih Zentel hnam te pawh a lo hmangaih a, Lalpan thiang a lo ti vek tawh a ni tih hriattir a duh avangin he inlarna hi a pe ni zawk. An hrethiam ka beisei a ni. Chuvang chuan heti hian kan hmu a, Bungsawm, chang 15 18 ah, Tin aw chuan a vawi hnihna ah Pathian in thiang lo, thiang ti thiang tawh chu, Pathian in a ti thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti su a ti a, chutiang hlir chuan vawi thum a lo awm a, bawm chu vanah khai chhovin a awm leh ta nghal a. Tin, Petera chuan mumang anga a hmuh chu a ngaihna hre lova a mang an laiin a ti. Kornelia mi tirhte chuan Simona in chu an lo zawt chhuak tawh a, kawngkhar bul an lo ding a, an au a, Simona, Petera an ti chu chutah chuan a thlen leh thlen loh an zawt a. An ava Simon na Petera an tia chu chutah chuan a thlen leh thlen loh an zawt a. Tin, Petera chuan a mumang ang thu chu a ngaihtuah laiin Thlarauvin a hnenah, Ngai teh, mi pathumin an zawng che, chutah chutichuan tho la chhuk la, engmah ringhlel lovin anmahni zui rawh, anni chu ka tirh an ni e, a ti a, tih kan hmu. Unaute u, a chiang lutuk a ni he thu hi. A literal a duh duh ei a thiang tihna lam a ni lova, Zentel ei thiang lova an ngaihte kha Lalpa chuan thiang a ti tawh a, an hnenah chanchin tha hril rawh. Kal rawh, engmah sawi lovin ringhlel lovin zui rawh tiin Lalpan a hriattir duh avangin he inlarna hi a pe tih kan hmu a ni. Korinth thawnkhat bung sawm chang 32 thum hnih sarih thil engkim tih ka a thiang a ni mahse thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih a thiang a ni mahse thil engkim tiin min siam tha lo. Tu pawhin mahni thatna tur zawng lovin midang thatna tur zawng zawk rawh se. Sadawra an zawr apiang chu chhia leh tha hriatna avanga engmah zawt kher lovin ei mai rawh u. Lei lei leh a chhunga mi zawng zawng hi Lalpa ta ni si a, ringlo mi zinga tuin emaw a sawm cheu a, kal in duh si chuan chhia leh tha hriatna avanga engmah zawt kher lovin an hlui apiang che chu ei mai rawh u tiin kan hmu a ni. Amaherawh chu tuin emaw hei hi intawina a ni tiin an hrilh cheu chuan a hriattirtu cheu avang leh chhia leh tha hriatna avangin ei suh u. Nangmah chhia leh ta hriatna ka ti lova, midang chhia leh ta hriatna chu ka ti zawk a ni. Engah nge midang chhia leh ta hriatna in ka zalenna a sawisel ni? Lawm taka ka chan chuan a chunga lawmthu ka sawina chungah hian engah nge sawichhiat ka nih ni? Chuti chuan in ei pawhin in in pawhin in ti apiang pawh Pathian ropuina turin hlirin ti rawh u tiin. Unaute u, sa Kan ei avanga maw rinna chak lo mi a lo tluk phahna tur nih chuan kan ei lo mai tur a ni a. Inthawina sa a nih leh ni loh te mi inchaw ei an sawm cheu a, hei hi inthawina sa a nih leh ni loh te kha an hrilh bawk si loh cheu chuan engmah zawt kher lovin ei mai rawh u. Pathianin a lawm a ni, tawngtaina nen tih thianghlim a ni. Helaiah hian ei thiang lo Bible-na a khap chi reng reng kha sawi a ni lova, a sawi tum tak zawk chu inthawina sa a nih leh nih loh chungchangah. Miin inthawina sa a ni tih an hrilh cheu chuan chhia leh hriatna avangin ei suh u. Mahse an hrilh lo cheu nih chuan engkim an hlui cheu ei mai rawh u. In tih apiang kha Pathian ropuina tur hlir in ti rawh u. Unaute vawksa kan ei hian Pathian a ropui lo. Bible in ei phal loh chai chim sa kan ei tih hian Pathian a ropui lo. A sawi tuma zawk chu unaute vawinia hian sathiang zinga mi kan ei kan in hian mi te ah mi chhia leh tha hriatna a nghawng em, mi te an tluk phah em tih hi kan en tur a ni a. Mahni ta nung kan ni lova, mahni ta mai en lovin mi ta pawh i en ve ang u. Keimahni avangin mite an tlu thei. Keimahni avangin kan ei leh in leh kan insum lohna avang hian mi tam tak rinna kan tihchhiat sak thei a ni. Chutiangah chuan infimkhur a pawimawh em em tiin Paula hian a chah a ni. Chutichuan in ei pawn in in pawhin Pathian ropuina tur hlir in ti rawh u ti a min chah ang hian unaute u kan Ei in hi Pathian chawimawina, Pathian ropuina a nih vek a pawimawh a. Lalpan ei a phal loh kan ei hian Pathian a ropui lo tih hi ka sawi nawn leh duh a ni. Chuvangin hriselna kan tih te pawimawh van atanga lo tla tur a ni lo. Hriselna kan tih hi Bible ah hian a awm a ni. Pathianin ei a phal lo hi ei lo ila, ei theih min phal chin hi ei ila kan hrisel a ni mai. Vawiin hi enga tinge kan hrisel thei loh, ka chumi ka kha mi a na, ka thisen a sang, ka zun a thlum, ka pumpui a tha lo, ka lungphu a tha lo, aw ka tha a na, chi rang hrang enga tinge a bik takin keini Mizo Kristian te hi kan hrisel lo em em mai a. Thlan mual han en ila, thlan kan kal hian unaute u mithi thlan hi ka en thin a, Naupang te te chawh rualin Mizo Kristian te hi kum 45 bawr vel thi ang kan ni. Kan naupang lutuk. Enga tinge hetiang em kan thi hma kan hrisel loh kan tih chuan Pathian thu kan awih lo. Pathianin kan taksa tan a tha lo tih min hrilh leh ei loh tur min hrilh te hi kan pawisa lova kan duh duh kan kan duh duh kan in a. Kan duh duh kan zu a, kan duh duh kan thial a, kan duh duh kan hmuam a. Chuti chung chuan kan inthla ti thlarau mi em em lawi si a. Ngaihtuah chian tur awm a ni. Pathian thu awih si lova thlarau mi anga inngaihna te hi inbumna mai mai a ni. Mahni kan inbum a ni. Chuvangin thlarau mi kan tih hi unaute u, ka rilruah a rawn lang tia sawi thei apiang te hi a ni lo. Pathianin a sawi ang leh Bible zirtirna anga Isua Krista hmangaihna avanga a thu awihna ke pen hi thlarau mi chu a ni zawk. Chuvang chuan vawinia hian hrisel i duh em? Dam i duh em? Pathian fa malsawmna dawngtu ni i duh em? Rei tak dama hrisel taka Lalpa rawngbawltu ni i duh em? I duh chuan maw? Unaute u, Pathian thu hi zawm mai ang u. Vawikhat chu khaw pakhatah rawng bawle ka thutna, pastor ka thutna Kohhran member pakhat hian Pastor min tawngtai pui teh a ti a, min sawm a, enge ni ta ka ti. Ka mit a fiah lo a, khuai ka mu fiah thei lo a, khawlai pawh zan thimah ka leng hlei thei lo a, ka mit hi a fiah lo em em mai a. Chu bakah pumna ka nei a, heng hi Pathian hnenah min dilpui teh damna a ti. Mahse ka tawngtai pui thei lo. A lawm loh, a lungawi loh leh a hnual ka hloh avangin Pathian hnenah chuan kan tawngtai tak na. Mahse kha mi kha a damna tur tak tak hi Lalpan a pe duh dawn lo tih hi ka hre sa. A chhan chu maw, mahni intichhe reng chung leh Lalpan a phal loh ti reng chung sia Lalpa hnena tawngtaia damna dil hian awmzia a nei lo. Tuibur a muam reng a, kuhva a ei reng a, a ka hi a awl reng reng lo. Kuhva a thial reng a, kah kuhva a thial loh chuan tuibur a muam a. Kha mi tuibur tur hlauhawm tak mai khan a mit thazam a ei chhia a ni tih kha ka hre reng mai si a. A kuhva thial khan a ril a ti ṭam lo va, chuti chuan chaw ei mumal lovin kuhva kha a pumah hnawh khattu niin khang a kuhva ei khan a pumpui a ti chhia tih kha ka hre reng mai sia. Ṭawngṭaia Pathian hian damna dil chi ni lo. Mahni intichhe reng chung leh mahni taksa chunga chhiatna thlen reng chunga Lalpa ka dan ka natna min ti damsak rawh tih hi unaute u awmzia nei lo. A nihna takah chuan mahni leh mahni zawi zawia inthahna a ni. Tunge tualthat chatuan nunna pai reng reng awm? Tualthat vanram kai tumah kan ring lo a ni lo mi? Vawinia hian tualthah dan hi chikhat chauh a awm lo va, mi kan va vit hlum a, kan va kap hlum a, vawi leh khatah talh tum leh chempui nen kan va sat hlum te hi a rapthlak em em kan ti a ni. Mahse unaute u, vawinia hian Pathian phal loh kan taksa tur hlauhawm tak tak ei inbawlhhlawh hrisel lohna vawksa sathi thun an ei hmiah hmiah mai a. He kan taksa hi keimahni in zawi zawiin kan that a ni. Mihring thlirna atang chuan Va vuak hlum leh va sah hlum pup leh zawi zawia ei leh in tha lo hmanga kan nunna kan insuat hi a dan a dang viau angin kan hmu ni mai thei. Mahse Lalpa ngaiah chuan a case a inang reng dawn. Tual that ve ve a ni. Tual that chatuan nunna pai reng reng an awm dawn lo. Vanram an kai thei dawn lo. Chuvang chuan vawinia hian unau duh tak teh u, Lalpa hian kan hrisel a ngai pawimawh a, Kan dam a ngai, kan dam min duhsak a, rei tak dam hrisel taka a rawng kan bawl Lalpan min duhsak a, chumi atan chuan ei tur chin leh ei loh tur chin Bible ah min lo hrilh vek a ni. Chu chu zawm ang u hmiang, nunpui ila kan hrisel mai dawn a ni. Kan dam rei anga, kan tluang anga, kan hlim anga, kan hmel te a hlim anga, unaute u, Lalpa rawng hi nasa takin kan bawl thei dawn a ni. Vanram thlenga kan thlen theihna turin chu chu a pawimawh a ni. Chuvang chuan vawinia hian ei leh in Bible min zirtir ang tak hian ringtute i nung ang u hmiang tiin kan insawm a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.